Lalpa nen chawlhna tuikamah i chawl dun leh ang aw. Thian duh tak, Jeremia bung 24 chang 13 ah chuan, Min zawng anga, in thinlung zawng zawnga min zawn hunah chuan mi hmu ang tiin Pathian thu kan hmu. Hei hi Pathianin mimal taka a bik taka a sawmna che a ni. Harsatna kan tawk a, kan tawngtai ve fo chung pawhin lak kian a ni ngai si lo. Hetih hunah hian Pathian hi kan lak atanga hla taka awm ang te, biru daih ang tein ngaihtuah awl em em thin. Mahse Pathian hian a biruk san lo che a, i lak atanga hla taka a awm ngai hek lo va, i tawngtaina te chu a tuipui phak lo reng reng lo va. I lakah a ngawi hek lo. A nihna takah chuan a nghak reng zawk che a ni. Tunah hian Pathianin he thu hi i hnenah a sawi a ni. Ka fa duh tak, lo kal la, min zawng rawh. Ka tiam a che, min zawng hmu em em ang. Hei hi mi felte chauh emaw, rawngbawltute chauh emaw, Tisual ve ngai lo te hnenah emaw chauh a tiam lo va, mi zawng zawng tana a thu tiam a ni. Mi tu pawh inngaitlawm leh thinlung leh tih tak zeta Pathian zawngtu zawng zawng te hnena Pathian thu tiam Bible ngeia kan hmuh chu a ni. Mahse Pathian ai chuan thil dang kan zawng hmasa zawk fo thin. Kan hmuh theih thilah thlamuanna kan zawng hmasa phawt a, chutah chuan kan chakna zawng zawng kan hmang zo hmasa vek phawt thin. Pawisa, nawmchenna, nulat tlangvalna, ruihtheih thil, mipat hmeichhiatna, mi hausa, mi thil ti thei, in leh lo, lir thei, bungraw changkang leh thil dang dang zawn nan kan thinlung kan hlan ral hmasa phawt thin. Chungte chuan hahchawlhna tak tak engmah min thlen lo va, kan tuihal a ti zual a, kan hlauhna a ti pung a, kan manganna a belhchhah fo thin a. Kan thlarau nun a vaw chau vek thin. Thinlungah ruak a zau tawlh tawlh a. Khawvel thil engmah in a chhawk zawh hauh loh thinlung natna benvawn a lo awm thin. Thian duh tak. Vawiinah hian i thlamuanna, i nawmna leh i hlimna tur i ngaihtuah hmain Isua ngaihtuah hmasa ber la. Amah chu zawng hmasa ber ang che. I thinlung chu amah pe la, Isua hming lamin tawngtai ang che. Mahse a hming lekin zawng suh. I ngaihtuahna zawng zawng pe vek la, chutiang chuan zawng rawh. Isua chauh hian i thinlung rilṭamna a hnawh puar thei a, i nun tuihalna a ti reh thei. A ti beidawng ve dawn lo che a. I tawngtaina te chu a nam nulin a ngaithla lo dawn hek lo. Tunah hian a hming chu lam la, au la, zawng rawh. Ani chu a ngel sang tam tak thu pe theitu a ni a. A tawng ve chuan universe pumpui hian a thu an awih lo thei lovang. Nunna leh thihna hi a kutah a awm sin. Chuti chung chuan thinlung leh tih tak zeta a hming i lam ngaithla turin a rawn kun hniam a, Min au rawh tiin i thinlungah thu a sawi mek a ni. Tunah khan eng harsatna ngei hmachhawn mek? Thutlukna siam harsa tak dinhmunah i ding mek em? Phur rit tak eng emawin a delh bet mek che em? Tuma hnena sawi chhuah ngam loh harsatna i nei em? Eng pawh tawk rawh. Pathianin chung zawng zawng chu a hnena kalpui turin a duh che a ni. Pathian hi nangmah buaipui hman lo tur khawpin a buai lo va. Chutiang tur khawpa mi indaih zai lo a ni hek lo. I zawng zawnga i koh hun, i thinlung zawng zawnga i zawn hun a nghak reng a ni. Jeremia bung 33 chang thumah chuan, Mi au la ka chhang ang che, thil ropui leh inthup i hriat ngai loh chu ka entir ang che tih kan hmu. Han ngaihtuah chiang vang vang teh. Pathian hian i tawngtaina te chu a ngaithla a ni satliah ringawt hleinem. Tha chungchuang taka chhanna pek che a tiam hial asin. I hriat ngai loh khawpa thil ropui leh inthup a hmuh tir dawn che a, a la chan tir dawn che a ni. Thian duh tak, Pathian i beiseina kha ti mit suh. I thinlung chu phur thar leh rawh se. Pathian au rawh, a nin a chhang ang che. Tawngtai tawng aw. Lalpa duh tak min hmangaihtu, Pathian thianghlim ngilnei zah ngai thei a ni. Nangmah ang reng reng an awm lo. Lei leh vana awm zawng zawng siamtu i ni a. Chuti chung chuan kan nun zawng zawng hi i chhui fai vek bawk si. Lalpa kan lawm e. Tunah hian nangmah kan rawn au che a. Nangmah ah hahchawlh kan duh a ni. Lalpa, ngaithla mek tu hian enge a hmachhawn mek ka hre lo. Mahse a hmachhawn mek hi amah chuan tih ngaihna a hre tawh lo. Khawngaih takin zaninah ngei hian tanpui la, thlamuan la, i aw chu han hriat tir ang che. Lalpa, nangmah zawn dan che pawh thiam tawh lo hial mai thei e. Thinlung leh tih tak zeta i hming a lam hunah chuan khawngaih takin i beng lo hup san suh la, khawngaih takin lo chhang ang che. Thil ropui leh inthup a la hriat ngai reng reng lo chu han hmuh tir la, i kawngah chuan hruai ang che. Zaninah tui takin mut tir la. I vantirhkoh sang rual te chu ngaithla mek tu hi ven tir tlat ang che. Isua hmingin ka dil a che. Amen. Pathian thu ka chhiar sak tawng che aw. Muttui mang tha le. Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang u. Jeremia bung 29 chang sawm atangin Lalpa chuan heti hian a ti si a, Babulon tan kum 70 chu a kin ve leh ka rawn kan ang cheu a, in hnena ka thutiam tha tak chu ka hlen ang a, he hmunah hian ka kaltir leh ang che u. Nangni lama ka rilru put zia chu ka inhre si a, in hun hnuhnung tawpah chuan beiseina pe tur cheuin Thil tha lo ni lovin thatna ka ngaihtuah asin. Tin, min lam anga ka hnenah in rawn tawngtai anga ka ngaithla ang che u. Min zawng anga in thinlung zawng zawnga mi zawn hunah chuan mi hmu ang. Nangmahni hmuhin ka awm ang, Lalpa thuchhuak chuan a ti. In awm dan ka let anga hnam zawng zawng zinga ka tih darhna che u hmun ata ka hruai khawm leng che u tih hi Lalpa thu chhuak a ni. Sala ka man tirna che u hmun ngeiah khan ka rawn thlen leh ang che u. Jeremia bung 33 chang khat atangin Tin, Jeremia hnenah, Vengtu hung chhunga a la awm laiin Lalpa thu chu vawi hnihna a lo thleng leh a. Thil titu Lalpa, nghet tura siamtu Lalpa, Lalpa chu a hming a ni. Heti hian a ti, Mi au la, ka chhang ang che. Thil ropui leh inthup i hriat ngai loh chu ka entir ang che. Israel Pathian Lalpa chuan he khawpui inte leh Juda lal inte, khandaih leh lei chhun pawn te laka venna siam tura an thiat chhiat chungchang thuah chuan heti hian a ti, Kaldai ho bei turin an lo kal a, ka thinur leh thinrimna ka thah ruang te chuan an ti khat zawk dawn. An sualna zawng zawng avangin he khawpui lakah hian ka hmel ka lo thup tawh si a. Ngai rawh, damna leh hriselna ka rawn thlen anga ka ti dam anga, Muanna leh himna nghet tak ka hmuh tir ang. Tin, Juda awm dan leh Israel awm dan ka lam let ang a, a tira ka din ang khan ka din leh ang. Tin, an khaw lohna, ka chunga an thil tihsualna lak ata ka tleng fai ang a, an khaw lohna, ka chunga an thil tihsualna leh ka chunga an bawhchhiatna te zawng zawng chu ka ngaidam ang. Tin, he khawpui hi leia hnam zawng zawng, an tana ka tih that zawng zawng hmutute hmaah chuan ka tan hlimna te, chawimawina te, ropuina te ni anga thatna leh muanna an chunga ka thlen zawng zawng avangin hlauin an khur ang. Lalpa chuan heti hian a ti, He hmun, Juda khawpui meuh pawh mi leh sa awm tawh lova tiau, Jerusalem kawtthler, mi leh sa luahtu awm lova ram tawn tihah hian hlimna aw te, mo neitu aw te, mo aw te, sipai hote Lalpa hnenah chuan lawmthu hril rawh u. Lalpa chu a tha si a, a ngilneihna chu kum khuain a awm dawn si titute aw leh Lalpa ina lawmna inthawina rawn kengtute aw chu an la hre leh ang. A tira a awm dan angin ram chu ka awm tir ang tih hi Lalpa thu chhuak a ni. Psalm 119 Kawnga mi tha famkim te chu an eng a thawl e, Lalpa dan zawhtu te chu, a thu hriatir te zawmtu te chu an eng a thawl e, thinlung zawng zawnga zawngtu te chu. A ni, anni chuan fel nohna reng reng an ti lo va, a kawngah te chuan an kal thin. Nangin i thununna thu te chu thu pekin min pe a, thahnem ngai taka kan zawm theihna turin. Aw, i thuruat te chu zawm turin ka awm dan te hi tih ngeiin awm teh se la aw. Chumi hunah chuan ka mualpho lo vang. I thupek zawng zawng ka pawisak hunah chuan. Thinlung dik tak puhin lawmthu ka hrilh ang che. I rorelna fel te chu ka zir hunah chuan i thuruat chu ka zawm ang e. Aw, mi kalsan hlin suh ang che. Tleirawlin engtin nge a awm dan a tih thianghlim ang? I thu ang zela a awm dan veng tha in ka thinlung zawng zawng hian ka zawng che a, aw i thupek te ka kalbosan chu phal lul suh ang che. I chunga thil ka tihsual loh nan i thu chu ka thinlungah ka khawl khawm a. Aw Lalpa, i eng a thawl e. I thuruat te chu mi zirtir ang che. I kai rorel chhuak zawng zawng chu ka hmuhin ka hriattir ta. I thu hriattir kawngah chuan ka hlim a, hausakna zawng zawnga ka hlim ang maiin i thununna thu te chu ka ngaihtuah ang a, i kawng te chu ka ngaihsak bawk ang. I thuruat chungah te chuan ka lawm ang a, i thu chu ka theihnghilh lo vang. Ka nun theihna turin i chhiahhlawh chungah hian tha takin ti ang che. Chuti chuan i thu ka zawm ang. I dan thu atanga thil mak ka hmuh theih nan ka mit te hi mi tih var sak ang che. Leiah hian mikhual ka nei a, i thupek te chu ka lakah zep suh ang che. Ka nunna hi keh sawmin a awm a, englai pawha i rorelna te a ngaih avangin mi chapo an che dawng te chu i zilh hau a, i thupek vah bosan thin te chu sawi chhiatna leh hmuhsitna hi ka hnen ata la bawvang che. I thu hriattir te chu ka zawm si a, mi lian te pawh an thu a, mi sawisel a, nimahsela i chhiah loh hian i thuruat te chu a ngaihtuah zawk a ni. I thu hriattir te chu ka lawmna a ni a, rem mi ruat saktu te pawh a ni. Ka nunna hi vaivutah a bet tlat a, i thu ang zelin mi tihar ang che. Ka awm dan te chu ka hriattir che a, nangin mi chhang a, i thuruat te chu mi zirtir ang che. I thununna kawng chu mi hriatthiam tir ang che. Chutichuan, i thil mak tih thu te chu ka ngaihtuah ang. Ka nunna hi lungngaih avangin a tuiral thin. I thu ang zelin mi ti chak ang che. Awmdan dik lo hi ka hnen ata la sawn la. Khawngaih takin i dan mi pe ang che. Awmdan rinawm ka thlang a, i rorelna te chu ka hma ka awm tir a. I thu hriattirah te hian ka bet tlat a. Aw Lalpa, mi ti mualpho suh ang che. I thupek kawngah chuan ka tlan ang, ka thinlung hi i tih zau hunah chuan. Aw Lalpa, i thuruat kawng chu mi entir ang che. Tichuan a tawp thlengin ka zawh dawn nia. Hriatthiamna mi pe ang che, tichuan i dan chu ka vawng tha dawn nia. A ni, ka thinlung zawng zawng hian ka zawm ang. I thupek kawngah mi kaltir ang che. Chumiah chuan ka lawm si a. I thu hriattir lamah chuan ka thinlung hi thlek tir ang che. Duhamna lamah ni lovin thil engmah lo mai mai en lo turin ka mit mi lak tir la. I kawngah te chuan mi ti har ang che. Chu chu i chhiah loh hnenah hian ti nghet ang che. Chu chu nangmah ṭihtu tan a ni. Mi sawi chhiatna ka hlauh hi la bawvang che. I rorel te chu a ṭha si a. Ngai teh. I thununna thu te chu hriat ka chak ṭhin a. I felna avangin mi ti har ang che. Aw Lalpa, i ngilneihna te chu ka hnenah lo kal rawh se. I chhandamna ngei chu i thu ang zelin. Chutichuan, mi sawi chhetu chhanna tur ka nei ang, i thu ka ring si a. Tin, thutak thu chu ka ka tai la chhuak vek suh ang che. I rorelna te chu ka beisei si thin a. Chutichuan, i dan chu ka zawm fo vang. Kum khawtlai tluanin, tin, dip dal lovin ka leng ang. I thununna thu te chu ka zawng si a. I thu hriattir thu te chu Lalho hma ka sawi anga, ka zak lo vang. Tin, i thupek ka ngainat chungah te chuan ka lawm ang. I thupek ka ngainat lamah te chuan ka kut te ka phar anga, i thuruat te chu ka ngaihtuah ang. I chhiahhlawh hnena thutiam chu hre reng ang che. Nangin mi beisei tir avangin. Chu chu ka hrehawmnaah pawh ka thlamuanna a ni. I thu chuan mi ti harh ta si a. Chapo te chuan nasa takin mi nuih zat bur a. Nimahsela, i dan chu ka kalkawi san lo. Aw Lalpa, hma sang i rorel te chu ka hre reng a, ka inthlamuan thin. Lungnih lohna nasa tak hian mi tlak buak ta a. Mi suaksual i dan kalsantute avangin ka khualzinna inah hian i thuruatte chu ka hla a ni thin. Aw Lalpa, zanah chuan i hming ka hre reng thin a, i dan pawh ka zawm thin, chung chu ka nei a, i thununna thute chu ka vun that avangin. Lalpa chu ka chanvo a ni, i thu ka zawm ang tih ka sawi tawh kha. Ka thinlung zawng zawngin i khawngaihna ka ngen a, i thu ang zelin mi khawngaih ang che. Ka awm dan te ka ngaihtuah a, i thu hriat tir lamah chuan ka ke ka pen ta a. I thupek te zawm turin ka hmanhmawh a, rei ka rial lo. Mi suaksual ho hruihrual te chuan mi zem hlawm reng a. Nimahsela, i dan chu ka theihnghilh lo. Zanlaiah lawmthu hrilh tur chein ka tho vang. I rorel fel te avangin. Nangmah ṭihtu zawng zawng leh i thununna thu zawmtute ṭhian ka ni. Aw Lalpa, leilung hi i ngilneihna in a khat a ni. I thuruat te chu mi zirtir ang che. Aw Lalpa, i thu ang zelin i chhiahhlawh hi i ti ṭha ṭhin. Ngaihtuah thiamna leh hriatna mi zirtir ang che. I thupek te chu ka ring si a. Tih hrehawma ka awm hma khan ka vak bo thin a. Tunah erawh chuan i thu ka zawm ta. Nang chu i tha a, thil tha i ti bawk a. I thuruat te chu mi zirtir ang che. Chapo te chuan ka chungah dawt an phuah chawp a. Ka thinlung zawng zawng hian i thununna thu te chu ka vawng tha ang. An thinlung chu ril bawh thau angin a thau a, ke erawh chu i dan chungah ka lawm thin. I thuruate ka zir theih nan tih hrehawm a, ka lo awm kha ka tan a tha a ni. Rangka chak leh tangka rawsang tam tak ai chuan i ka a dan chhuak chu ka tan a tha zawk e. I kutin mi siamin mi din a ni. I thupek te chu ka zir theih nan hriatthiamna mi peng che. Nangmah ṭihtute chuan mi hmuanga an lawm ang. I thu chu ka beisei ṭhin avangin. Aw Lalpa, i rorel te chu a fel tih leh nang chuan rinawm takin a ni mi tih hreawm ni tih ka hria. I chhiahhlawh hnena i thutiam ang zelin khawngaih takin i ngilneihna chu ka thlamuanna tur ni rawh se. Ka nun theihna turin i leinatna te chu ka hnenah lo kal rawh se. I dan chu ka lawmna ni si a. Chapo te chu mualphovin awm rawh se. Dik lo takin mi ti tlawm ta si a. Nimahsela, i thununna thu te chu ka ngaihtuah ang. Nangmah ṭihtu te chu ka lamah hawi rawh se. Tichuan i thuhriat tir te chu an hre dawn nia, ka mualpho lohna turin. Ka thinlung hi i thuruatah te chuan tha famkimin awm rawh se. Ka nunna hi i chhandamna ngaina chau ta a, nimahsela i thu ka beisei thin. I thu thlir nan ka mit a vai zo ta a, nangin engtikah nge mi thlamuan ang ka ti ka ti thin. Mei khur savun peng ang chu ka lo ni ta si a. Nimahsela, i thuruate chu ka theihnghilh lo ve. I chhiahhlawh kum chin tur hi engzat nge ni dawn? Mi ti duhdah tute chungah hian engtikah nge ro i rel dawn? Mi chapo i dan ang awm lo te chuan ka tlak nan khuar khurum te an lai a, i thupek zawng zawng chu a rinawm a ni. Anni chuan dik lo taka mi tih duh dah thin hi mi tanpui ang che. Anni chuan leiah hian mi ti boral thelh thelh a, nimahsela i thununna thu te chu ka hawisan si lo va, i ngilneihna ang zelin mi ti harh ang che. Chuti chuan i ka thu hriat tir chu ka zawm dawn nia. Aw Lalpa, kumkhua atan i thu chu vanah nghet takin a awm a. I rinawmna chu chhuan zawng zawng thlengin a awm ang. Leilung hi i ti nghet a, a awm reng a ni. Chungte chu vawiin hian i rorel teh angin an awm reng a, thil zawng zawng chu i chhiahhlawh teh an ni si a. I dan chu ka lawmna ni suh sela chuan ka hreawmna ah khan ka boral tawh tur a ni. I thununna thu te chu engtikah mah ka theihnghilh lovang. Nangin chung chuan mi ti harh ta si a. I ta ka nih hi, mi chhandam ang che. I thununna thu te chu ka zawng si a. Mi suaksual te chuan mi tih boral tumin mi nghak thin a, nimahsela i thu hriat tir te chu ka ngaihtuah ang. That famkimna zawng zawng tawp chu ka hmu ta a, i thupek erawh chu a zau khawp mai a ni. Aw, i dan hi ka va ngaina em? Nilenga ka ngaihtuah thin a ni. I thupek te chuan mi dotute aia fing zawkin mi siam a, kumkhua a ka hnenah a awm fo thin avangin mi zirtirtu zawng zawng aiin finna ka nei zawk a ni. I thu hriat tir te hi ka ngaihtuah a nih thin avangin tar te ai chuan ka hrethiam zawk a ni. I thununna thu te hi ka vawn that avangin i thu ka zawm theihna turin kawng sualah reng reng chuan ka ke te hi pen ka phal lo. I rorelna lakah te chuan ka peng lo, nangin mi zirtir avangin. I thu te ka tan a va thlum em? A ni, ka ka atan chuan khawi zu aiin a thlum zawk. I thununna thu te avangin hriatthiamna ka nei thin. Chuvangin awmdan dik lo tin reng hi ka hua a ni. I thu hi ka ke atan te hian khawn var a ni a, ka kawng atan eng a ni. I rorelna fel tak te chu zawm turin chhia ka chham a, ka ti nghet bawk a. Nasa taka tih hrehawmin ka awm a. Aw Lalpa, i thu ang zelin mi ti harh ang che. Aw Lalpa, khawngaih takin ka ka duh thua thil pek te hi la la, i rorelna chu mi zirtir ang che. Ka nunnei ka kutah awm fo thin a, nimahsela, i dan chu ka theihnghilh ngai lo. Mi suaksual te chuan ka awh nan thang an kam a, nimahsela i thununna thu te chu ka vah bosan lo ve. I thuhriattir te chu kumkhua a ro chunah ka la a, ka thinlung tihlimtu a ni si a. Kumkhua in a tawp thlengin i thuruate anga ti turin ka thinlung ka thlek tir a. Rilru mumal nei lo mite chu ka hua a. I dan erawh chu ka ngaina a ni. Nang chu ka bih rukna hmun leh ka phaw i nei a, i thu ka beisei a ni. Nangni thil tha lo titu te u mi kalsan rawh u. Ka Pathian thupek te ka vawn that theih nan ka nun theihna turin i thu ang zelin mi chelh reng la, ka beisei chungah hian zakin mi awm tir chu ang che. Mi kai ang che, tichuan ka him ang a, i thuruate chu ka pawisa fo dawn nia. I thuruate vah bosantu zawng zawng chu i hmu sit a, an bumna chu dawt a ni si a. Leia mi suaksual zawng zawng chu englo ek chhia angin i ti bo thin a. Chuvangin, i thu hriat tir te chu ka ngaina a ni. Ka tisa hi nangmah ṭihin a khur a, i rorelna te chu ka hlau bawk a. Ro ka rel a, fel takin ka ti ṭhin a. Mi hnehchhiahtute lakah mi thlahthlam suh ang che. I chhiahhlawh chungchang thu-ah a thatna turin a bul tum la. Chapo ten mi hnehchhiah suh se. I chhandamna thlir nan ka mit a vai zo ta a. I thu fel tak thlir nan nen. I ngilneihna avangin i chhiahhlawh chungah hian ti la. I thuruat te chu mi zirtir ang che. I chhiahhlawh ka ni. Hriatthiamna mi pe ang che. I thu hriattir te chu ka hriat theih nan Lalpa thawh a hun ta. I dan hi engmah lova an siam ta si. Chuvangin i thu pek te chu rangkachak aiin ka ngaina a ni. A ni, rangkachak thianghlim ai pawhin. Chuvangin kawng tinreng thuai thunun thu zawng zawng chu dikin ka hria a, awmdan dik lo tinreng hi ka hua a ni. I thu hriat tir te chu mak a, chuvangin ka nunna hian a vawng tha thin. I thu hrilhfiah hian mite ti eng a, mi mawl te chu a hriat thiam tir thin. Ka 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 ang zau a, ka thaw hlawp hlawp a, i thupek te chu ka chak avangin. Ka lam lo hawi la mi khawngaih ang che. I hming ngaina tute i khawngaih ang khan. Ka ke pen thei thu ah ti nghet la, sualna reng reng ka chungah thu neih tir suh ang che. Mihring hnehchhiahna lakah chuan mi chhan him ang che. Chutichuan i thununna thu te chu ka zawm dawn nia. I hmelin i chhiahhlawh hi chhun eng la, i thurua te chu mi zirtir ang che. Ka mittui hi lui tui angin a luang thla a, i dan an zawm loh avangin. Aw Lalpa, nang chu i fel a, i rorel te pawh dik a ni. I thu hriat tir te chu fel tak leh rinawm em emin thu i pe a, ka thahnem ngaihna hian mi ti boral ta. Mi dotute ni thun theihnghilh tak avangin i thu hi a thianghlim em em a. Chuvangin i chhiahhlawh hian a ngaina a ni. Mi te leh mi hmuhsit ka ni a. Nimahsela, i thununna thu te chu ka theihnghilh ngai lo ve. I felna chu kum khaw felna tur a ni a, i dan pawh thu tak a ni. Manganna leh thlaphana chuan mi tlak buak ta a. Nimahsela, i thupek te hi ka lawm na a ni. I thu hriattir te chu kumkhua atan a fel a ni. Hriatthiamna mi pe ang che, tichuan ka nung reng ang. Ka thinlung zawng zawngin ka ko che a, Aw Lalpa, mi chhang ang che. I thuruat te chu ka vawng tha dawn nia, ka ko thin che a, mi chhandam ang che. Tichuan i thu hriattir te chu ka zawm dawn nia. Khawfing chat chu ka khalh a, ka au thin a. I thu te chu ka beisei thin. I thu ka ngaihtuah theihna turin ka mitin zan ven te chu a men khalh thin. I ngilneihna ang zelin ka aw hi ngaithla la. Aw Lalpa, i rorelna te ang zelin mi tihar ang che. Ngaihtuahna sual um ho chuan an rawn hnaih a, anni chu i dan hlat a awm an ni. Aw Lalpa, nang chu i hnai a, i thupek zawng zawng chu thu tak a ni. Hma sangah i thu hriattir te atangin chung chu kumkhua atan i ti nghet tih ka lo hre tawh. Ka hrehawmzia hi ngaihtuah la, mi chhan him ang che. I dan chu ka theihnghilh ngai si lo va, ka thu mi sawipuiin mi tlan la, i thu ang zelin mi tihar ang che. Chhandamna chu mi suaksual te lakah chuan a hla a ni. I thuruatte chu an zawn lo avangin. Aw Lalpa, i leinatna te chu a nasa a ni. I rorelna te ang zelin mi ti har ang che. Mi ti duhdahtu te leh mi dotu te chu tam tak an ni. Nimahsela, i thu hriattir te chu ka kal kawi san lo. Vervek taka titu te chu ka en a, ka lung ni lo va, i thu an zawm loh avangin i thununna thu te ka ngainat zia hi ngaihtuah la. Aw Lalpa, i ngilneihna avangin mi ti har ang che. I thu infinkhawm chu thu tak a ni a. I rorelna fel tinreng pawh hi kumkhua in a awm reng ang. Milian ten enga khawlawi lovin mi ti duh dah a. Nimahsela, ka thinlung chuan i thu te a ni a hlauh ni. I thu ah hian ka hlim a ni. Thil ropui tak ral lak a hmu tu angin dawt hi ka huain ka ten a, i dan erawh chu ka ngaina a ni. Ni khatah vawi sarih ka fak thin che a ni. I rorel fel te avangin i dan ngainatute chuan thlamuanna nasa tak an nei a, tlukna reng reng an nei lo. Aw Lalpa, i chhandamna ka beisei reng a. I thupek te angin ka ti thin. Ka nunna hian i thu hriattir te chu a zawm thin a. Ka ngaina em em a ni. I thununna thu te leh i thu hriattir te chu ka zawm thin. Ka awm dan zawng zawng hi i hma awm a ni si a. Aw Lalpa, ka au thawm hi i hma lo hnai rawh se. I tho ang zelin hriatthiamna mi pe ang che. Khawngaih ka dilna hi i hma thleng rawh se. I tho ang zelin mi chhan him ang che. Ka hmui hian fakna thu sawi rawh se. Nangin i thuruat te chu mi zirtir thin avangin ka lei hi i thu fakin zai rawh se. I thupek zawng zawng chu felna a nih avangin i kut chu mi tanpui tura inpeih sa in awm rawh se. I thununna thu te chu ka thlang si a. Aw Lalpa, i chhandamna chu ka chak thin a, i dan chu ka lawmna a ni. Ka nunna hi nung rawh se, tichuan a fak dawn che nia. I rorelna te pawhin mi tanpui rawh se. Beram bo angin ka vak bo va, i chhiahhlawh hi zawng ang che. I thupek te chu ka theihnghilh ngai si lo va.